ina taka chuan insurgency independent movement zia shelo kan ti teng chung ho chuan pu zoram thang ata chu Europe atlan chechar char lo USA akala lo Istanbul Pakistan Karachi Roma antini amaro chu khatianga ti thin te khan shero u hetiang movement hian khi pusui khara doctor sui khara CNA kem Victoria khian kar khat po mai lo thang in kana te khan akal zuk zuk lo really pui kem Burma sipai lakha CNA le athurwal puiten an lockdown khan pusui khar kha doctor sui khar kha khita khian om reng lo political aid to ramdang an zona ngai ni chutiang chuan an kalangai ni kan heta political administrators leaders te kha hetilaya an ni chun tlan chereng zalen nan sualo voina chuan internet a engkim kan message zong hi thil pakhat kan me rualin so tamin alo chiara khovel le lamamin alo muvek alo hrevek thayani an hun lai chuan cabinet senator ho rel kha run bunga han thleng tur chuan kar ni deuh thongai a chebera run bunga thil thleng kha dam pa bunga thlen tur chuan kar ni deuh thongai tactical headquarter ron thleng tur phei chuan kar thum kar li te lo ngai ani chumi chung chuan khilai thil thleng kha lo dang lam le senator ro rel kha lo dang lam le a kan khati hun lai insurgency kha khethiam si lovin a che theyang berin an soi thina karil ru na thina ni